So he hla hi request a tam em em a. Nalh em a ni. Mahse I got my driver's license last week just like we always talked about tih a thluk min la leh chu har ve det a ni. Amaherawhchu engmah tih loh ai chuanin chhe te ka rawn ti hram ang a. Accurate vak lo ang chuan a full version pawh awm ka ring lem lo a nih chu. Chuti chuanin kan lo ngaithla ang. Famkim bik lo mah ila tiang reng a zun ngai hi ka nei ngai lo. Aw hriatthiam ngeihna ka hre lo ve samang inchen hnuai hlim bik le. Rimawi bia thu min hlan te kha dawt mai an chang zo ta. Kum tluang atan tiin leng dang chang min bel san leh si.